pangana in hnuai lama atvila chuan a in lua chuan thawm danglam tak tak le mak tak tak a hre fo mai a heng thawm lo chuan a te hi a in hnuai lama ani deuh ber thin ani ti chuan zan khat chu en fi atum ta a thil thleng ero arin phak bak ani tlat mai. Hello? I'm gonna turn on the light. All right? Hello? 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 Okay. I heard something. Nothing? Is anyone there? Whoa, Jesus! Hlauri rudeu chunga in hnuai lam a en fi lai chuan case pakhat chu ama in aron chethut maya a hlau ve hle ni tur ani arangin atlan chuak ngala ti chuan zan ni hnuwa in hnuai lama bok chuan thawm a hrele a hemi tum hi chuan thawm naran mai ni to lovin mihring orol ani om tak a hretel tlat bok ani. I heard some noises again. Hello? A hlau deuh to awangin a chuk thlangam chi to lo po ani mai thei in hnuai lu thlak na step atang chuan in hnuai lam a en lai tak chuan thla ni om tak dum pher ruai hian kongka hi aron kalpel zuai maya hemi chin atang phei hi chuan advila hian he ina hian chengam to lavin indang alua ta hiala indang alu atang hi chuan hetiang thil hi aton le ngai to lo thu a soi ani. Swedish YouTuber Patrick Johnson chuan a video camera thar chu a thato kemti en chin turin apartment corridor thim lai vel chu ala kwal chin vela ma se arin lo deuh thil a mutel tlat mai. Hetia akal hian thlan ni om tak kal zuai hi alafu mai ni lovin ama po hian a hmunge ani a camera en chin chu a thok tha viau don ni po in alang palina school sang korea mi pa te hi an pa lo kan ti viau line he korean tlangwal to sau chi ero hi chu a pa lo han ti chi an hau lawang to sau chi hian in sang le mun sang vel te chu zana fin fia turin ama in akal thina life in ape chuak thin nge ani ama website africatv.com a video te hi en thein om reng ani tuna kan en ho tur hi korea rama elementary school ni thin a shana sat ema wanga an ro san ta ka akal tuma thil thleng ni in he school hi kum som ni chuang ro san lo ni to in hemi tum po hian life in ape chuak nge a alut tran chau tia thom a hretan ngal ringot mai. 뭔 소리야? 와, 잠깐만, 나 진짜로. 잠시만요. 잠시만. 와, 이씨, 안 돼, 이씨. Bungrot nu green ni om tak tele kong khar in khari ni om deuh te ria in a hlau chu atlan chuak phuta a live stream lo en tu te chuan a thom hriat te chu en fia le turin an ron ti tat awangin
hemi trum hian hre zet main a lut le a thawm hriat na lam chu en fia turin a hma a thawm om na lam chu a pan phei le a 뭔 소리야? 어? 소리가 나는데? 어? 아버지! 야이씨. Thleng to son ri ni om takte mihring thori suk ri ni om takte a hria a atlan chuak le ta ma se hetatang hian to sau chi hi a thinarim deuh tlat to maya helai hmuna thla om hi ko chu atumin a lut le ta 뭐야? 뭐야? 와 씨! 뭐냐? 사람이 지나간 듯한 그런 거 모습을 스쳐 지나가듯이 봐가지고 저도 한번 해볼게요. 확인해볼게요. 저도 들어가서 한번 확인. tlan chuak le in a voi thum nan a lut le a hemi trum hi chuan a camera hi a fita a camera in alak fu ero arin phak bak ani ve nge yang le 갈래 이제 그만할래. 진짜 무서워 죽겠어. 씨발. 아씨. a camera in alak fu hi tha pakhat nilovin pahnih ni nge in alanga ti chuan a chhawngchung lam a kal chho le ta 썩을 거 사. 작거 사. 오! 뭔 소리야? 자, 나와봐, 기 나와봐. 자, 도발하면서 가겠습니다. 기 나와봐, 기 나와봐, 새끼야. 모가지 따기 전에 썩을 거 사. 나와봐, 나와봐. 썩을 작거 사, 나와봐. 나와봐라고, 작거 사. 나와봐. 아이씨! 우와! 어머니! mihring pa ngai nge ani pawh hriat lo chu second floor ah chuan muang changa akal hi a han hmua atlan chuak le ta to sau chi video le a live stream te en du tan a YouTube channel to sau chi ti in lo zong don nia pathum na eng thawm nge YouTube channel tech rec chuan phone chuak thar te chu unboxing mai ba ka test chi hrang anei thina a bikin Samsung Galaxy le iPhone te chu test anei na sa zual bik thin ani a channel hi en chuan a phone test dan te chu in chhawng sang tak tanga thlak te motor chil tir te tobawa chhut te le chi hrang hot gana ka te thing zeina zei chin te chi hrang in test hi anei thin ani iPhone 11 Pro alo chaw khan test alo nei le a heta a test dan hi thaler hmun pakhat awmna atanga darkar sari vel tlan nga ya chuan lungkara kurunga tuitlinga chuan iPhone 11 Pro chu drone a khain camera on chungin tuya hian a chia chin don ani he kurung hming hi Diana punch ball ani rig of what exactly is going to go on first before I even show you the hole. Now I want to show you guys the actual hole
So as I'm walking close, just a couple steps here, pretty crazy, guys. You can see there's steam coming straight out of this water. It's supposed to be about 140 to 180 degrees Fahrenheit, so you will burn yourself if you try like taking a dip in here, but it's super sick, literally in the middle of nowhere. He tui hi thaler kara ani wangte po ani mai thei alum hle ni in asoya voi khatna tan an ti chin phota noi chuang man iPhone 11 Pro hi he tui lum tak maya ache po hian ala chelawa ti chuan avoi ni na ache le chu thil thleng dang lam tak a ta tlat mai a hnuwa video a en let le chuan mak ati ve khop mai tek rek hian iPhone tuya achi in alo record mihring trerin tak hi angai na a hriat lo thu a soi ani he tui hian huai anei ani thei mai angem enge ni in irin comment lama hilo soi ve don ani pahni na no pangthla he video hi Jennifer Measures tia Facebooka in da in a thilton mak tak mai Facebooka aron post ani a athona Eagleness hotel hi a sang na sale ni in he hotela thoktu te chuan an soi thina thoktu te chuan thlan ni om deuh te mu thinin no pang tab ri fai te hi an hre thin ni in an soya he hotela thoktu Jennifer chuan he hotel CCTV in alak fu hi Facebooka aron post ani elevator atang chuan no pang ni om tak mu chian che thei si lo chu ron tlan chuakin alut le lai hi CCTV hian alo la fu a alandan hi dum phe ruai ni in mihring pa ngai ani chu arin om che lo chiang taka en chuan elevator light hi a eng lawa elevator kongka hi a in khar wang te po ani mai thei he CCTV in alak fu hi Eagleness hotela thom an hriat thin lo siam chuak tu kha ani thei mai angem pakhatna TikTok video mak TikTok mangtu kingkit Joshua chuan abial nu nena at thilton mak tak mai chu TikToka aron upload a Joshua hian leilem vua abial nu prank dan leilem chu muamin lai tara hal atum ani abial nu aron kal lai chuan an hunga Stepanau tilem hi ama in aron tathla ani no telem omdan hi chiang taka en chuan hetiaron tlamai thei ni in alang lawa comment lama chuan in kha sang ani kha chu san ngal rau ti tele ti sang sangin an hlau thon pui thu an comment na sa hle ani TikTok mangtu na om hian TikTok video asiam lai chuan anung corridor a hian thlan ni om tak mel pa ngai lo deuh hi adar zone atang hian alo dak zoi maya TikTok lama upload nuwa he video lo en tu te chuan he thil lo dak hi an hu chau ani eng thil nge ni theyang le he video comment tu te chuan thla ni nge in an ringa mihring pa ngai mel apulo ni in an soi ani